Awle, BS-a Kawlhring YouTube channel-ah ka lo lawm lut a che. Tun tumah chuanin Pasaltha Chhuanvawra bung sawmpathumna kan chhunzawm leh dawn nia. Chhiar tan nghal mawp mawp mai ang aw. Khuanu fahrin Pasaltha Chhuanvawra bung sawmpathumna Ziaktu Arman CCK Satvunga hnung lam atang chuanin silai chu a rawn puak dur mai a. Chu veleh Saichal chu Satvunga hmaah tak mai chuan a tlan chak lai chu a rawn tlu thum ta dur a. A tlan chak lai tak a ni bawk a, ding mai thei hek lo. Chu Saichal chuanin Satvunga chu a rawn delh bet ran a. Chu veleh Bunga te chu rang tak mai hianin an rawn tlan khawm nghal vat a. Satvunga chu thi hlir mai chuanin a rawn bual huh zui mai a. Pal upa chuanin a rawn au nghal mawlh mawlh mai a, nimahsela Satvunga chuanin chhan zai reng a rel thei lo. Theih tawpin a delhtu Saichal chu a han nem bet ren rawn a. Satvunga chu a thiante puihna avangin an pawt chhuak thei ta hlauh a. Satvunga lu leh a nghawng vel te chu thisen hianin a rawn bual huh nei nuaih mai a. Bura pawh chuanin a dawi tangkai lo zet mai chu hmanna hun a ni lo tih hriain an vai chuanin an buai ta nuaih nuaih a. Bunga chuanin silai lo puahna lam chu a han melh deuh zauh a. A lo rin lawk ang ngeiin Pasaltha Darkhuma chu Thlanvawng kung atang chuanin a rawn chhuk thla lai mek hi a lo hmu a. Chatvunga chu thisen hlirin a bual avangin hliam te a nei lo maw tiin an thlang lui te ah chuanin han insil thuak thuakin mahse hliam reng reng chu a lo nei miah lo va. Pasal tha Darkhuma rawn thlengin Chatvunga mar a han deh chuanin a mar chu tha a ti bawk si. An tih ngaihna hre lo chuanin an an thlir thup a. Dawi thiam lo, thiam emaw inti bura chuanin an pia hnim te chu zu dap khawmin Satvunga kaah chuanin a rawn hnawh lut ta a. Dawi hla a cham nghal mawlh mawlh a. Chu veleh Satvunga chu a rawn uak nghal ta tuar a. A harh chiang ngang mai. Bunga chuanin, Kha, enge vawi uih hrui i barh elo? a han tih chuan an vai chuanin an lo then ta thum mai a. Satvunga rimchhia ti lutuk chuanin an pia luiah chuan a hmai chu a phum ta ringawt a. A kam te chu duhthawh tak mai chuanin a han thuah ta vak vak mai a. Rawn thu chhuakin chutah, Bura, dawi thiam lo pa, engmaw min barh a lo ti a. Val upa chu a lo nui uar ngang mai. Saltha Darkhuma chuanin, Kha, i harh thei si lo va, chuvangin kan dawi thiam bura hianin a rawn ti dam ta che a nih kha. Chuvangin a chungah hianin lawm hle rawh, tiin a nui ta vur vur a. Khai khaw lo, nang enge i lo nuih? a han ti a. Val upa Khaia chu a nui a lo za tulh tulh, i hnap a lo ti thei hram a. Tu veleh Bura chuanin, Kha, naupang ang mai i nia lawm mawle, i hnap te kha va hnit vat rawh, kha a eng dawk zawrh mai alawm mawle a lo ti a. Satvunga chuanin hnap han hnit tlawr pahin, Ka harh chhuak chu ka va han ui tak em, kan hmeithai hmel tha lutuk dengin khumpui leipuiah kai turin min sawm mek asin mawle. Ka va han ui tak em, kan dawi thiam lo bura vang vek a han ti chuai raih a. Bura lah naupang zawk mahni seng an infiam dan ni hekin. Nangmah delhtu an awm apiang hianin Dengi emaw ti ziah teh suh khai. Kha sai kha i hmu Dengi mai mai a nih kha. A lo ti ta zek a. Chu veleh an han nui ho uar uar phawt a. Hlado han chham lam pawh a lang hrih mawlh lo a ni. Chu veleh Val upa chuanin, Kha, pasal tha, hlado te han chham ta che, a han ti a. Pasal tha Darkhuma chuanin, Nangmahni zawk kah hmasak a ni a, chuvangin nangmahniin hlado te chu han chham zawk ta che u, a lo ti ve a. Satvunga chuanin, Kan kah ve na te kha chu sai nuk khawih miau hek lo. Kap lo ni la chuanin kan chan a chhe viau ang a lo ti a. Midang te pawhin a thusawi chu an lo pawmpui hlawm tak avangin Pasaltha Darkhuma chuanin a chal dar taka a kahna chu han melh leh zauhin sai chungah te chuanin han lawn leh lawkin Heti hian sai hla do ngei mai chu a han chham ta a. Sai lian e, nang hmasa law. Kawlah fung tial a zui tu e. A sa e, hrang kim thiau ve. Vawm phuai e, hnutiang ka dal tir e. Tiin a han ti daih daih hnu chuan A silai ri chuanin a rawn zui nghal dur mai a. Tichuan, khawthim a hnaih tawh nen Saisa chu chanin an buk chu chil chhak phak lek ni hekin a sa chu thiar zung zungin an rep zui nghal zel mai a. An ei tur chu a hemin an hem hmin a, a bak zawng chu an rep ta vek mai a. An mei pawh a alh tha ngang mai. Pasaltha Darkhuma chuanin chawhma lama an piah luiteah chuanin sangha leh kaikuang te a lo man te chu an chhum tel bawk a. An in tih fel hma chuanin khua te chu a lo thim fel vek tawh mai a. Thiar zawh law law an tih avangin an thiar zawh meuh chuan len hawng ar te pawh khuan hun zet a lo ni tawh a. An hman takah chuanin sat vunga ril chu a lo ṭam ngang mai. Chaw chu an bar kawkin Sai sahem hmin tui hmel deuh nen chuan sat vunga chu a lim ta mawlh mawlh mai a. Pasal thain sangha tui maua a thlit kual den den lai te chuanin a chil te chu a lo put char char mai a. Chutah val upa chuanin lui sa leh Khawmual sa hmeh kawp hi hmanlai kan pi pu te chuanin an duh lo asin tih pah chuanin a thiante chu a han melh deuh zauh va. Bunga pek chuanin, Aw, pi pu ten duh lo mahse keimahniin kan duh alawm tiin a lo chhang keuh va. Chutichuan ti miah lo chuanin an han ei ta tak tak mai a. An ei in tur ni sawm tla zet mai an ken kha. An tum aia hmaah an hlawhtlin tak avangin an chhum am kher mai. Kalkawnga ni hnih tla tur chhum tur chu an khek ta hram a. A tuk a, an chawfun tun nen lam chuanin an ei fai ta vek mai a. Satvunga mawlh chuanin manhla a ti kher mai. Puar taka chaw an ei kham meuh chuanin thu ngil thei a lawi pawh an awm tawh meuh lo. Val upa chuanin, Dara, enga tinge sai rual khanin kan awmna lampang a rawn pan dawn tih kha i hriat theih? Min hah tir hrep leh nghal a. Nang hi lasi te hi i zawl te a ni lo maw? tiin a han zawt ta phung mai a. Pasaltha Darkhuma chu a nui a za ngang mai. Aw, zawl e! Tih chauhin a chhang a, Satvunga chuanin Engtin han sawi chiang deuh teh khai a lo ti a. Pasaltha Darkhuma chuanin, Aw, ka lasi zawl chu a hmel that zia mai chu, kawi sarih hi a en thei hial ang chu mawle a lo ti a. Satvunga chuanin. I sakah theih dan em em te hi ka ringhlel reng che a ni, a lo ti vat a. Sawi chhunzawmin, I thusawi tum chu han sawi thuai teh, ka hre chak tawh teh mai nia, tiin a han zawt cheng cheng a. Pasal tha Darkhuma chuanin sawi chhunzawmin, A niang, chu lasi ka zawl chu ka tan chuanin vanneihna a ni ringawt. A hming chu maw? Vunga, i hre chak em? a han ti a. Sat Vunga chuanin, Chak chak, sawi vat rawh, a han ti a. Awle, tiin pasal tha Darkhuma chuanin a hming chu maw Liansangpui mawle a lo ti keuh a. Nitin mai hianin ka duhna hi a zual deuh deuh a nia tiin a han sawi keuh a. A thil sawi chuanin Satvunga chu a ti lungawi lo ngang mai. Chutiang ang, lasi pawh va ni suh Tiin a han chhang a. Pasalṭha Darkhuma chuanin, Aw, i va han â tak, lasi te an awm tak tak i ring ami? a lo ti a. Mahse, kan ngaihtuahna zawng zawng luahtute hi kan tan chuan lasi an ni mai, a lo ti a. Bura chuanin a thutna hnuaia a mawnga rawn thip zawk chu banin meiah chuanin a vawm lut nghal a. Tak ai chuanin a mawngah chuanin lo chep chu niin Val upa chuanin kha kan bura dawi thiam chu chak ai te rawh ngai em ni a lo ti a. Thil thiang pawh va ni suh. Pipu ten ramhnuaia chak ai rawh hi ramhuai chonaah an ngai asin. A tha lo hle tih i hre lo em ni? a lo ti a. Thil tih avangin nangmah avangin kan buai vaih chuan aw a lo ti vat a. Bura chuanin, Enge ka mawngah a rawn chep a nih kha? Ka duh vang pawh a ni bik hleinem, a lo ti vat a. Pa lupa chuanin, En hmasa ta che, a han ti a. Chutih lai tak chuan an piah chuanin chhimbuk chu a rawn hram dut dut mai a. Va lupa chuanin, Lalburh chu i mi cho ten an rawn hruai dawn che a nih chu, a han ti a. Bura ngaih chu a tha ta hauh lo mai. Bunga chuanin a thianpa chu a hlau ru tih chu hriain Hriangmualah hianin ramhuai an awm hleinem tih chuanin a han hnem a. Valupa chuanin, Vawiin lama i hun hman dan i la sawi miah lo, a han ti a. Salṭha Darkhuma chuanin, Eng vak ka ti lo vawiin chu. Vawiin chu buk hlat lo tur hianin ka thinlung hianin min hrilh ni mai hian ka hria a. Chuvangin inchhuah deuh lawk hnu khanin kan piah lui bulah ka han chhuk thla a. Sangha te chu an lo tam phian avangin a li chu a hnar la pengin ka thliar a, a lui tet ngaihtuahin sangha pawh ka man tam ta phian mai a lo ti a. Chutih lai chuanin ka piah deuh a. Ka chawlhna luina finna sai chhuahna hlui hmun velah khan sai rual thawm ka hria a. Ka va chhuah nak chuan sai tam tham zet sawm chuang mai chu lui tui tlanin an lo inbual a. Chawhma zet chu ka thlir reng a, an awmsawn ka rin loh avangin a piah a, thlan vawng kung chu channaah chuanin ka hual ta a. Bukah chuanin let lehin ka sangha hman te chu ka dah fel a, chutichuan in lo thlen hun chu nghakin Thangtea chuanin ka lo awm ta reng a ni. An rawn awm hnaih danah khanin inchhui rei ka ring vak lo va, mahse ka rin aiin in lo thleng har zek mai a. Aithawm vel atang khan inhriat ka rin tehlul nen A bak chu Satvunga saiin a delh luhai bur kha chu kan hriat vek kha tiin a nui suk mai a. Chutah Tirule zanlai a pel mai dawn mut hmun te i han tuah ang u a ti a. Mu tur chuanin an insiam ta a. Zanlai takah chuanin Bura chu a harh zawk mai a. An buk pawn lam meiin a a en chem chem. piah deuh lawkah ke pen thawm chu a hre ta a. Chutah a hlau ru kher mai. A han dak chhuak dek dek a, engmah a hmu bawk si lo. Hi rawn thaw te lah chu hik riau hianin a hria a. Amah chu a rawn chhem bik ni mai hianin a hria a, a chak ai rawh te chu a han ngaihtuah a, pawi a ti vung vung kher mai. An buk bang te chu eng emaw ni hianin a rawn hiat zauh zauh reng bawk si a. Chutah a hlau lutuk chuanin a bula Bunga chu a sik vak mai a. Chutah Bunga chuanin zawi sep mai hianin Ka hria, sapui a nih chu a lo ti a. Khawnge a duh chu ka han pe ange a ti a, a tho nghal nalh a. Bunga chuanin an saisa la rep loh a ruh kawlh te chu a han vawm mawlh mawlh a. Khale ramhnuai pasal tha I duh chu la la, min rawn ti buai tawh suh ang che, a lo ti a. A thianpa hlau em em bulah chuanin a let leh ta nghal a, a mu chhunzawm leh ta daih a. Midang pawh chuanin an lo hre ve vek mai a. Bura angin mut theih loh nan an lo hmang lo chu a lo ni a. Bura chuanin Sapuiin saruh a thel ri rawk rawk chu a ngaithla tlei var zak mai a. A thla chu a ti ngam ve ta deuh a, a rin angin engmah a lo thleng si lo va. Khawvar dawnah a mut chhuak tawngkhawng tawh lutuk chu a muhil ve ta chauh a ni. Tuk zing tluan chu sarep nan hun an hmang a. Pasaltha Darkhuma chuanin sa dang beisei tur a han tih te chu a tawk an lo ti tlang viau tawh a, haw mai chu an duh hlawm ta a. Chaw ei khamah chuanin muangmar a haw a, a tuk zanriah ei hun velah chuanin thlen chu an thlang ta zawk a. Tichuan, Hriangmual atang chuanin chhuahsan turin an sa phurh tur te chu an phurh tawk theuh ang zel chuanin an phur ta vek mai a. Chung an phurh zawh loh a bang zawng te chu ramhnuai pasaltha ei atan chuanin an khek ta a. Khaw lam pan chuanin an haw ta a, zan khat an riah leh hnuin a tuk thim tih velah chuanin kawt chhuah chu an thleng ta a. Pasal tha Darkhuma chuanin Sai hla do ngei mai chu a han cham ta vang vang mai a. Sai ram chhuaka kal te ho hi an khua a chak thlan khawp ni awma mawi an ni a. Bura pawh hi huaisen taka sawi tur chu ni lo mahse buhphur ni khua te hianin thiante phurh aia tam a let te hi a phur thin a, rit tih awm hmel pawhin a awm ngai lo. An sahawn te chu an phur a tam tawk bawk a. Hlado a han cham vang vang hnu chuanin silai ri chuanin a rawn zui ve leh nghal bawk a. Tichuan kawt chhuah chuanin an chawl ta vang vang a. Naupang ho te chu lo thleng hmasain an sai kah A ngho an han hmu zet mai chu hmuhnawm an ti kher mai. Tlem a, naupang deuh tan phei chuanin zawn ngai a ni reng a. Tichuan, lal in lamah chuanin an chuang kai ta hlawm a. Chutah Pasaltha Darkhuma chuanin Lalpa hnenah chuanin, Lalpa, hei, a ngho hi chu keini ang inah chuanin a mawi pha tak tak dawn lo va, chuvang chuanin rem i tih chuan i lal in ngeiah hianin min tarsak ta che, tiin a han sawi a. Chu thu a sawi a hriat chuanin Lalpa chu a lawm ngang mai. A han hlam chhin vel a, pate deuh tan phei chuanin an hlam a tling der mai chu a ni. Chutah Lalpa chuanin, Ni lo ve, rem i tih chuanin pakhat hi chu ka kawl ve ang a, pakhat leh hi chu nangmah ngeiin kawl ta che, a lo ti a. Chutichuanin Lal inah te chuanin Thu khawmuangin an ram chhuah dan te chu Val upa chuanin han sawiin. Lalpa pawh chuanin hahzu te chu lo zuk tirin Lalsa tur te chu han pein Lalpa chu a lawm em em mai a, Naktukah hianin kan lawm ngei tur a ni, ka sepuiin ka lo do ang che u, a lo ti a. Tichuan, a tukah chuanin an tum ang ngei chuanin a khawpum chuanin ruai chu an ṭheh ta a. Pasal ṭhain Lalpa bula a lo rawt angin Bunga pawh chu pasal ṭha tia koh a lo ni ve ta a. Chu ni zet chu an khawtlangin ruai chu pual el awlin an ṭheh ta hlawm a. An sai kah ngho te chu a seizia te chu an khawpum titi chu a ni nghal mai a. Hun leh ni te chu liam ve zelin favang hmun te chu a lo liam a, thlasik hun chu a lo inher chhuak ve ta a. Chutah Liansangpui leh Pasaltha Darkhuma te inneih ni pawh a lo hnai ta hle mai a. Hetih lai mek hianin Khiangzawl lamah chuanin an lal Hranghleia chuanin Peter hrilh lawk ang ngei mai chuanin a lo in en chhin kual vel a. Vanneihna eng emawni chu a nei tih chu a inhre ta a. A rilruin khua awm zawng zawng chu amah a lala insiam tur chuanin a tum rilru ta a. Chumi tur chuanin hmar lama khaw lian ve tak Sialsih in zasarih nufa khua chu run turin a inpuahchah ta mup mup mai a. Chuti lai chuanin Pasalṭha Darkhuma mumangah chuanin Siai bawk chu a lo inlar ta a. Siai chuanin, Darkhum, ka thusawi tur hi ngun takin ngaihtuah la, i hriat ngei ngei tur thil pakhat pawimawh deuh mai a awm a, chuvangin i mumang lamah ka lo inlar ta a ni, a lo ti a. Mahnia arsi tla inhmuh pakhat zawk kha a hming chu Sahmula a ni tih kan hre tawh a. Sahmula hi inhriat theih dan tur chuanin thlarau kawlh sen tak leh thil ti thei tak mai a ni a. Pu Vana ang deuh thawh a thil ti thei ang tluka ngaih a ni. Sahmula hi Thlanrawk pa nena inlei chin hnai tak mai an ni a. Sahmula thuvawn lar ber chu thil tih theihna leh hmingthanna te hi a ni. Thlanrawk pa nen hianin an inzawm a ni. Sahmula hianin Thlanrawk pa fanu chu nupuiah a nei a. Thlanrawk pa hianin a fanu man atan Sahmula hianin silai leh thlengpui chu a hlan a ni. He thil avang hianin an inkarah remna a lo awm phah ta a ni. Sahmula hi thlarau tihchhiat leh kawlh tak anga hriat a ni a. Thawnthu tlar tinah te chuanin a thinrim tawh chuanin ram hnuai leh thil siam dangte chu a nghawr nghing dur dur thin a ni. A thinrim avanga a an khum leh a hah changa a thial thawk thawk atang hianin khawvelah hri chi hrang hrang thil danglam tak tak mai te chu a rawn to chhuak thin a ni. Mawngrang tlang hi tlang huai hming thang tak nei a ni a. Hetianga thlarau thil ti thei ber leh lal ber mai chu Samula hi a ni. He thu ka hrilh na chhan che hi Samula hianin thil tum tha lo deuh mai a nei a, chu chu dang turin ka mamawh che a ni, a ti a. Aw le, khati thleng kha bung sawm pathumna chu A ni a, kan chhiar zo leh ta a, a tawp thlenga min lo ngaihthlak sak avangin inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh cheu a ni. Ka video leh ka channel te a kal zel theihna atan min lo view sak vek turin ka ngen tak meuh meuh cheu a, view lamah thahnem min ngaihpui turin ka sawm cheu a, share, comment, like ah te pawh Thahnem min lo ngaihsak deuh deuh turin ka sawm tak meuh meuh chauh a ni. Awle, bung sawm palina atang chuanin a thawn thu tak chhuan vawra pawh a lang ve thei tura ngai tawh ila. Awle, remchang hmasa berah bung sawmpalina kan chhiar chhunzawm tawh dawn nia. Awle, tunah chuanin mangtha muttui vek ule.